ole boina hian chhangthawp tui taka toast dan kalo entir don chewa hian chhangthawp chu kalo zei hlep ta a tian du dan sai sai sin a zei thei ta in du chuan pan deuh panin zei thei a amero chu zei sa ka man du lo na chan chu zei sa hi chu ka du ai hian a pan ma thina hian cha deuh tel a han to sianin a tui du bi ka chuan tikhan kan lo chan zo ta a chuan a tos na tur ar tui tuna ar tui hi pum nga ka mang do na chhangthawp tlon hia hianin ta hian pum nga ka mang nga hei hi ne devin kan lo chaw polanga amu hi chaw som vek turania chan chu amu hi a som that lo chuanin tos na tin a lo hlawm du a adik thei lawa chu wang chuanin amu hi that dewa chaw pol turania tikhan pum nga chu kan lo chuke zo ta chuan ta hian chi tlem ka phul le ang kan phul zawa chuanin kan lo chaw pol to ang kan ar tui hi hei hi hne ka sei to ang khan hne dewa chaw pol turania chan chu hei ar tui hi amul hlawm hluk te lo om ve thin ta hei wang hianin a in pol that lo chuanin katia a chhangthawp zuk chia bei po khanin khami a hlawm kha afara afan te luak thin ani chu wang chuanin hne dewa ti turania o tuna chuan hei kan lo chaw pol zo ta a tian tel kan chuang hmui anga kan tel polo hmui ta tikhan chhangthawp kan toast chu kan lo thlak to dawn ani kan thlak a ti hianin a rawng a lo sen deuh thep huna kan thur le mai dawn ani kha chu mani du enge ut dan azerin kan thur to mai nga than kan leta o a mel po moi to khop mai ko tuna chuan a mel po dik to chuan kan lo thur to ang tuna sen deuh thap to mai kana ke tian tela kan thlak chu kan lo zo ta tian kan lo ar tui nen kan to zo ta a tian akar da tur zik hlum kan lo chan le anga hei hi tuna ka lo ti len zok hi soya cutlet ania nutrila atanga ka siam mo en nutrila alu masala prawn sen nen tikhan chi hrang ka mix ta a chuanin tihian ziklum chu kan lo chan le ta a kan ziklum chan hi inches ni vel lak hian ka chan ta chan chu tihian ai anuama sei de wa han chan hi chuanin ei hianin hei alo fan ve dia thina chu bang chan hei ei nuam tok ang velin ka chan ta tikha kan chan zo ta ziklum po han tle min kan han met fuai deuh sul ta chuan plate faya kan dah lu ta kan chan zo ta tikha chuan hei hi mayonnaise nen kan lo mix le dawn ani kan lo chaw pol le anga ne dewin
tiana in rem lu to ka minus le zik lum han ti ve hei salata te po mangila in rem em a hetiang hi baka ashisel poka e tamte he poimia alawania salata te po siamila ai por thenia tihan chhangthawp kara handa hian ati tui ve em ani chuan ti khan kan lo mix zo ta chuan ka chhangthawp to sa kha cheese ka pha ta a chuan ka cheese pha hi tian kalau la til lo ni hi thla thir bela rei lo te ka wa up ta a chuan a cheese kha alo nema ami an nem hnuah khan kala chhuak le a chuta chuan ziklum le mayonnaise ka chawpawlh kha ka tel ta a chuan soya cutlet ka siam khamo kara ka phum ta ni chu chuan a chunga hianin sauce kan thai kwal le zewa tihanin ati tui ve em ni sauce tel hian mo han kan lo tel zo le ta tian kan entir lo kang cheu in hmuang hian tia hi ka siam dan chu ania chuan tihan achunga hianin chhangthawp toast bokin e ka khu phui le anga tihian alo in bel bom ta ni tun lai hian latiu se hi mu tur om lova om lai chu ni se han telila tui le zual tur ania tihian